Zawr, Bunglina. Thil danglam em em thleng lovin kan lam intihsiak hun pawh a lo thleng ve ta reng mai. Ka phur teh hawrh lo na a, kan department tan chuan theihtawp chhuah erawh ka tum ve viau. Desi erawh an department aiawh a lam zingah a tel lova, kan kal dun leh tho. Hall kan thlen chuan lut nghal mai lovin a sirah kan thu khawmuang a. Dami pawh a kal ve tawh a, Desi tih loh ka kawm ve thin te hi. Dami, Zovi, Matei leh Dingi te an ni. Zovi leh Matei te hi Republic ah an awm a. Dingi erawh Hnahlan khua niin an unauin Vaivakawnah in an luah thung. Kan thu khawm dal a. Dami, Desi leh Zovi te hi Education Department vek an nia. Dingi leh Zovi hi Economics an ni thung. Keimah chiah ka hrang. Kan intihsiakna tur chu kan sawi vak lo, kan vei lo tlang aniang. Zovin, Awi, en teh u, news kha in hre tawh em? Zawi deuh hian a ti sar sar a. Kan melh nghal thap. Hmeichhia tih takah kan beng a vir a, chanchin tha eng emaw, chanchin tha emaw, chhe lam emaw hi kan ngaihven hurh zel. Tuna bank tur an sak tharah khian hmanzan khan hosteler pakhat an pawng sual an tia. Mahse case an file lo nge engmah thawm vang a awm lo. Tak tak a ni lo nge pawh ka hre lo a ti ta niah niah a. Dingi chuan an pawng sual chu tunge kan hre ngai em a lo ti var. Hawi kual pahin mipa a nia a ti sap a, kan lo e dual. A dangdai riau. Ram dangah chuan thleng fo mah se, Mizoramah hi chuan hman deuha lar ve hat bak kha chu mi nawlpuiin kan hriat hi a awm ka hre miah lo. Victim tam zawk hi chuan mualpho an hlauh vanga sawi chhuak lo an nih ka ring. Mizo thenkhat hian kan la dawngsawng thiam vak lo bawk nen. Hmeichhia in pawngsual a tawh pawha a victim zawk mawhpawh la tum hi team sawm daih lai an la kuh ve chen tun a. Mipa thahrui nei zawk phei chu dem tawk an tam leh viau in ka ring. Mateiin, Awi, tuai ami nge mipa pangngai a lo ti nghek. Damin a nghawk sawk. I tawng ring lutuk, a ti sap a. Zovi chuan beng daih tum takin, Tuai chu a ni lo na a, mahse hei a aw leh a mizia, a kal dan vel hi a nu ve deuh a. Chutianga tuai dangte anga inchei nu leh khatiang rilru kha a pu hran lo. History department a mi an tia, ka la hmu chuang miah lo, a ti ta zung zung a. Kei chuan, A nih pawngsualtu chu hosteler tho em ni? ka ti a. Aw, hrechiang phei chuan room indawt chiah an awm an tia, a tih chuan mak ka tiin victim chu hre ve lo mah ila ka lo khawngaih ve tawp. Mipa tana pawngsual nat zual dan tur hi hmeichhia a na lo e ka tihna ni lo se, mahni mipatpui ngei maiin tharum hmanga a han sawngbawl kual vel tur chu Mipa ka ni inti te tan chuan a rapthlakin a tlawmthlak ngawih ngawih in ka ring. Report an theh lut lo chu a mak mang e, ngaihtuah zui zetin ka ti halh a. Kan CR Ruatan, Te ber kan chan dawn hnai ania lut tawh ru, a lam hmasa pawlah kan chang dawn bawk si, a rawn tih tak at vangin, Nia hawh u, lut ang u, ka ti a, ka ding nghal bawk. Engmah sawi zui tawh lo chuan hall ah kan lut ta a. Thut pawh ka thu rei ve lo, inthlak a ngaih avangin ka chhuak leh nghal a. Green room ah an lo zi hut hut mai. Ruthi chuan a sawi ang ngeiin hmar am chhing chu a feng a. Kei leh Puipuiin a fual kan feng thung. Vakiria erawh khum kher tul ka ti lo bawk a, a tla duh bawk nen kan khum lo. Kan khim lo. Ka sam chu a kawih ang angin ka thlah a. Tikawi chawp emaw hi min ti ve ziah. A ni der si lo. Min ko ta a, zam ru tak chungin kan lut ta ṭham ṭham a. Kan department bakah ka thiante an au ring hle. Kan han lam ta a, kan zirlai ai mahin kan ti ṭha zawkin ka hria. Tumah han zak ṭit ṭet kan awm tawh lo bawk a. Ruthi pawh a uar fal ngang mai. Kan lam zawhah judge ten min han comment ta hlawm a. Art and Culture lamin a bik taka an sawm Mizo Department Professor Doctor Lalnunpuia chuan, Inlam thiamin chhehlam rawn entir tawh te pahnih aiin inlam dan pawh a dikin a zo raih mai. Amaherawh chu kha Bawihi kha Hmar am chhing feng kha i zei ha ha hle mai a, an au dur dur. Ruthi pawn inti thei fe in min rawn melh vah. I ti dik lo nasa hle thung mai. Desi a rawn nui hak a, a hmui a hup nghal. Kan pi leh pu te hunah mawng sei ka awm ngai lo va. An vir dawn pawn Zai ngai leh dim takin an inher hret hret chauh thin. I uar dan kha a nalh viau na a, i thiante kha lo entawn leh la. An uar aia uar thiam si khan mawi takin i lam thiam ngei ngei ang, a ti ta dap dap a. Ruthi chu a hawi nawi nak mai. Sir Nunpuia kha a la tawng lo na a, a hmasa bera Sir Nunpuia kha a la tawng na lo zawk a, a hmasa bera lam chheih lam entir ve tho te phei chu an in thing ing euh nasa lutuk a. E khai, tawr tawr che u chuan tu zirtir che u nge aw? a lo ti deuh hrep. Tumah a zah pah lova, a thahnem ngaihna thil a ni bawk nen. Ruthi pawh a la dim mah mah zawk a ni. Kan chhuak kan inthlak lai chuan Lawmsanga a rawn lut. Kha maw, nangmah vangin kan pawhin a hniam dawn a nih kha, a rawn ti bung nghut a. Ruthi chu a ngawi reng. Ka khawngaih ta deuh nge? A ho lutuk, khatia kan va lang ve kha a tha lutuk tho, ka lo ti vat. Rinpuiin kha judge ve kha a, Mizo department lam tih takah a chhing ber awm e. Inti hre ve ropui si, Mizo zirtirtu ve mai mai, a lo ti hlawih hlawih a. Kei aiin Ruata a tawng hmasa zawk. Awki chang beng bawng hian, Mizo chu i va ngai nep awm ve le? Mizo i ni ve lo em ni? Mix te hi i lo ni reng a ni lo maw? Khanglang che chuan i hnam i hmuh sit chhung chuan eng anga nalh leh hausa pawh ni rawh. Tu man an ngaichang ngai lovang che. Chuan i changkan loh zia ka hre chiah ti khan i lo va han class lo rem rem ve le a ti ta zek mai. Ruata mi zaidam mi pawisawi hlau em em. Leadership nei than ni bawk si in thinrim taka chutianga midang a tawngkhum ka hriat vawikhatna. A tawngkhumna kha a awm ngawih ngawih bawk. Rinpui pawh chu a hamhaih deuh nge a ngawi dat a. Mahse, ve khanglang a che, CR nih vanga khatia tawng tur i ni lo. I thin rapthlak nen thingtlang mi mai mai leh nghal a ti zui hlak a. Apuia'n, Ngawi tawh ru, in zahpui awm em mai. Rinpui, nang kha i changkang viau lo. Unit test ah leh zel pawh entawn duh, entawn master i nih kha i chhing u chuak a lo ti ve hrep. Kei erawh chutiang buaina inrawlh ka peih loh avangin ka inthlak zo va, ka chhuak daih. Rinpui erawh ka hmuh dan a dang ta hle. Ka thlak danglam mai mai tawhin ka ring lo bawk. Thiante bulah pawh engmah ka sawi lem lo, a zahthlak mai mai. Refreshment an rawn sem chuan zun pahin tiin pawnah kan keng chhuak a, a hmaa kan thutna ah bawk khan kan thu leh dal. Zovi leh a bialpa inthen thu vel sawiin kan inkap leh nak nak a, Damin, Kan te beri pawh hian bemtu a nei thar ania aw, ka sawi duh angem aw tiin a nui vur vur a, ka lo melh vak ringawt. Sawi vat teh, Zovin a tih chuan, Ka u thianpa Arpia kha in hria em? Mobile phone dawr nghak kha nizanah pawh an leng a ti ta sar sar a, ka lo nui hawk. Te ber, i single rei ve thawkhat tawh alawm chhang ve la an ti sap sap a. Ka duh zawng a ni lo, ka ti ringawt. Kan inhnial dar dar lai chuan kan piah lawk a, mipa thukhawm lamah thawm a ri deuh huk a. Kan va hawi phei vat. Zorema, MSW mi lar ve deuh, phunglung leh chapo ve deuh mai hian an ep chiah a thu mipa pahnihte chu a va au lung lung a. Eh, an zak vel, zan in chu min khilai ve tawh thung la, chak lo pawh kan ni bik lo va, maw a ti vel a. A ngaihna ka hre vak lo. An ep a thu mipa pakhat zawk chu hmuh tawhna ka neiin ka hria. Pakhat erawh ka hmuh vawikhatna. An zak zum tih han en mai pawn a hriat ngawih ngawih. Kal mai tumin an tho va, Zorema bawk chuan, Saite, kal mai lo la, kan la en kham lo che, tih pahin ka hmuh tawh hnu banah chuan a va kai a. Thinthlak vat pahin, Min ti buai tawh suh, a ti ṭuak a. A hnuk a ulh deuhin ka hria. Kan thlir deuh thup tawh avangin a zak chu a sen ap ap bawk. Awm hmunah ka lo insangmar ve vak ringawt. Aw, Puia aiin ka pa zawk, ka men zawk, induh viau suh, Zorema chuan a ti leh a. Mak ka tih chu a thian mipa te an lo nui a, an thianpa khap an tum miah lo chu. Zorema hmaah tak ding chiahin, Zoremsang, fiamthu a ni lo aw, min hmusit rei tawh bawk a, i hre viau ang. Mipa khan mittui tling teuh hian a ti ta a, a rilru a na tih chu a thlirtute tan hai chi a ni lo reng reng. La duh tawk ta mai lo chuan Zorema chuan, Min hnek hrep dawn em ni? I hnekna awm bawk sia, Tuaia, nang hian min vo ve suh. Nangni hian mipa min ti mualpho. Puia kha va mutpui leh mai mai rawh, a ti ta chhur chhur a. Engtik laiin nge ka va tlan phei ka hre lo. Buaina a inrawlh hi ka duh ngai miah lo a nia. Chhungrilah min ap ka ti mai. Zorema bula va din pah chuan, Mipa i ni lawm ni? I mipatpui khatiang khawpa zak leh rilru na ai siam a. MSW zirlai ve si, i mawl hle mai, ka va ti ta fak fak a. A hamhaih ve deuh nge mi en vung vung ringawt. A tawng leh hmain a thiante zinga phanchang hmel ber chuan, Thianpa duh tawk rawh lut ang u, a rawn ti a. Nang hi ka sawm ve che mi i lo inrawlh ve ngawt a, Zorema chuan a ti nghut nghut a. Mahse ka la hriat ngai loh mipa sa tha nelh nawlh hian. Hmeichhia leh zel pawh khing duh chu nangmah zawk kha i lo tuai ru daih zawk a nih kha. Nep peng pung em mai a, a lo ti hmuk. An buai chho ta zel a, kei chu ka thian ten min rawn kai chawn daih. Chuan Zorema chhaih hrep te pawh kha an kal kiang tawh. Ka thlavang rawn hauh tu te thian ho leh Zorema thian te chu an inphek sual ti tih dawn ta mai a. Security an lo tlan lut ta nual, an rawn ṭhelh thei ta hram. Mipa ve si Zorema chu hmeichhe an thiam ang chiah in zuk ang thiam a. Ka va hmu tui hnai lo per pur tak. Boruak a dai ta deuh a, keimah tak chu tuman min notice tawh lem lo. Hall ah lut turin min rawn ti ta vek a, kan lut ta a. Ka awm dan a la dik tak tak thei lo. Zorema kha ka ngei em a, tuai ho bik hi a over chin, a tenawm zawnga khawsa hi keipawn ka ngaihnain ka ngaithei bik lo. Mahse nichina a chhaih kha chu tuai ni pawn ka hre lo. A pa hrak lo tih erawh a lang. Khatianga mihring ve lem midang awm thup laia inrah beh kha ka ngaihdan a ni hlawl lo. Zorema bakah lo support a lo ar phu lo au phurtu a thiante kha Zorema ang tho an ni. Ni khatah kan zo hman lo va, naktukah result puan nen a bak la intihsiak tur te chuan an perform leh dawn a ni. In ka thlen chuan ka nu chu damdawi in lamah a lo kal leh a, an khawpa chu a zual a ni maithei. Ka pa erawh a feh a lo haw tawh thung. Mama lo hawn hnu pawn ka nu chu a rawn la haw si lo. Kan phone lah in a ring ral zel si. Maman. Ka nu hi pawn lamah a tam mah mah, inchhung hi luah lum ve deuh se a tha. Damdawi inah pawh a tul a nih chuan keini kan awm a, amah aiin kan tangkai zawk ang, a ti hmuk hmuk a. Ka nu chungchanga complaint a neih vawi khatna niin ka hria. A sawi dikna chen a awm ka tia. Tih tur nei em em lo pawn ka pa nen tal a, khawi khawi emaw a len vah hi a hriat riau zel. Zan lamah pawh chhuahna tur remchang a hre thei mah mah a. Hetiang hi a hma chuan a ni ngai lo asin mawle. Ka pa chuan, An buai deuh aniang, eisan mai ang u, a ti a. Ka nu dem zawngin engmah a chhak chhuak duh lo. Nu ber tel lo chuan kan ei ta a. Thleng ka chil laiin ka nu chu a rawn haw a. Awi, a zia lo tak tak a ni, ka phone ka ti bo daih a. Chanchin rawn hrilh tur che u pawn i pa number tak ngial pawh ka lo vawng si lo, a ti nghal bawrh bawrh a. Ka nu chu ka khawngaih leh hnuhnawh ta viau zawk. Bakah an dam lo kha a lo hniam zual bawk nen. Han hawnsan daih bik kha a hreh ve a lo nia, a awm viau e. Mama pawn inthiam loh hmel deuhin, A nih chu aw, a va zia lo ve, naktukah ka rawn lei dawn che nia, a lo ti vut. Upa lam an ni ve tawh a. Ka u te hian an theihna zawnah chuan ka nu leh pa te hi an chhawm dawl zel tawh zawk. An ni pawh ka u te ah hian an innghat pum hlawm a tih theih awm e. Ka sam ka chhem ro laiin ka nu in min rawn ko va, Inleng i nei a rawn ti. A tu chu nge ni leh pek ang aw, ka nu lah a kal nghal daih bawk si. Phur fahran lovin ka va chhuak a, Ben a bawk. He pa hi a. Ka ning ang tih ka hlau, a fel ang reng si. A lo nui var var a, ka nui lui ve tawp. Kei ka rawn keng a, ka ur ve ania ei ve chhin teh u a la ti zui. A va inhmeh fahran lo tak. I thiam elaw? ka ti ha a. Thiam em em lo, ka nu hi a tui thar vel lutuk a, min ti buai tel ve zel sia ka ti ve ta ngawt a nih kha, a ti puat a. Ka va dah tha a, nakin thingpui in hun a hmeh ah ka ti deuh. Ka nu chuan Bena chu a lo be ve mawlh mawlh bawk a, ka nu hian a ngainat hmel ka ti. Ngaihzawng chungchangah ka pa nen hian an inrawlh ngai lo tluk a ni. Kei phei chu ka ute kutah min dah ka tih tawh kha. Vawikhat Aubuia hian khawlai mi ve deuh mai bialnu a nei a, a neih chiah a duh ka ti mai. Aubuia lah khan a duh phian a, thil pawh an inleisak nasa hman. Mahse, Mama'n hmeichhe tha a ni lo tiin a zilh a. Aubawiha a chang ve tlat. Fiahna i duh a ni maw? Ka hmuh tir ang che, Mama chuan a ti ta a. Kar khat hnu velah Mama chuan kan inah ngei chu nu chu a rawn hruai ta mai a. A hma khan kan inah a la rawn leng lo hrim hrim. Chhungkaw awmkhawm laiin hei hi ka bialnu a nia a ti pek a. Aubawiha leh a bialnu te inhmu chu an phawk teh asin. Aubawiha pawh a harh chhuak ta a. Mama nen erawh kar hnih vel kha an inbe mumal lovin ka hria. A chhan pawh kha nu khan Mama bulah, I nau kha chu ka kawp satliah mai mai. Nang chu pasal atan pawh ka duh che, a lo la ti kual vel ni awm tak a ni. Hmeichhe nasa tawh laileng hi chu an sawi ang tak tak hi kan lo ni a nih dawn hi. Mahse Mama chuan, Ka nau rilru a let theih nana ka hmanrua mai a ni. Ka nau tan pawh i tling tawk lo a nih chuan kei a u zawk chu min beisei buai duh lo mai rawh, a tih tak hialah chuan tawngkam chhe pui pui nena an khumin a rehsan ve ta chauh a ni. Khatah pawh khan ka nu leh pa te chuan Aubuia kha a tirah bansan tura an hrilh bak an inrawlh lem lo. Min dah zalen mah mah zawk em aw tih thei a ni. Duhthlanna hman thiam loh chuan kan la chawh viau ang. Bena chu a titi suam suam reng a, thingpui ka va lum a, cake chu kan ei ta a, a tui zek. Ka thiam ve loh thil a nia, eichiam lam hi ka tui hlawl lo. Engtik nge i rawn in entir dawn? a ti leh a, ka nu in a lo hre pha si. Ngati nge a? a rawn ti ta chiah a. Awi, an phi leh chuk dawn a nih hi. Ka sawi ve mai a, a rang a rangin ka nu chuan Naktukah va in check up ang che ngei ngeiin a ti ta ngei a. Naktuk chu ka la hman lo, programme a la zo lo, ka ti hlar a. Tlaiah i rawn hawn pahin ka clinic ah rawn peng kawi mai rawh, ka haw har dawn alawm, Bena chuan a ti a. Tihian damdawi min chawh ve mai la, ka tih chuan a nui hawk. Check i ngai alawm, chutin damdawi ka pawng chawh ve ngawt duh lo, a ti ve bawk si. Umm, a sawi zing tawh bawk a, in entir chu a ngai a nih hi. Bakah vawiin kan lam zo pawh kha a rawn la fik thak thak mai a, damdawi ka hmawm leh ngawt kha a nia. Ril phir puak keh chu a hlauhawm an ti sia, a tlai hma in entir ve chu a tha. Ka rin aiin a leng rei lo. Engmah han ngaih bel tur eih pawn min ngaizawng tih theih turin tawngkam a nei lo hrim hrim. A thawven thlak ang reng. Duh vak loh ten hmaichhana min han bem ngat ngat hi chuan an hmai zah ve bawk nen a nuam hlawl thin lo. Kei phei chu han inthup a, han nuih lui vel hi ka ka hmel hmaiah a tak a ni lo tih a lang bik. Ben a haw hnu lawkah ka u a rawn haw a, a tih fo angin bathroom bula a ui riahna atana an va tih puk lam a pan leh nghal zat. A rawn let rang kher mai. Khawnge Parvula saw? a ti a, a ko nghal lawng lawng bawk. Ka nu chuan, Ka chaw ei lai kha chuan a la awm reng kha tih pahin a ko zui ve nghal a. In chungah te an han chho va, a awm bawk si lo. Parvula hi LC ten ui chu an khap chu thuhran amah a len em avang hian an hlau thin a. Thlung lo mah ila a chhuak ngai lo. U Bawia a mang ang tan. A ui tel lo chuan a hlim thei lo tih hretu kan ni bawk a, kan chhung buai a ni ber mai. Pawnah chhuakin thenawm khawveng te kan zawt a, an lo hmu bawk si lo. U Bawia chu a phi sek tawh, a tap tep in ka hria. Kei tak pawh ka mang ang. Parvula hian ka u tih lovah min ngaina ve ber a, ka thu pawh a awih chho ve tan kha a nia. Bakah chutia a awm lo ringawt chu a dik thei lo hrim hrim. Zan dar sawmah pawh kan la vei thuak thuak mai. Mama lah a la rawn haw thei si lo. Ka pa meuh pawh a phili ve khawp mai. U Bawia lo let, a kal lohna lama kal a tum lai takin inhnuai step atangin Parvula ngei mai chu a rawn chho ta hnuk hnuk a. Hamhaih zetin kan lo melh thap ringawt. U Bawia harh chhuak thutin a zuk pawm ta vat a. Ka dite, ngati nge i lo kal bo daih? Ka mang ang alawm, i aa lutuk. Hawh lut ang le, tiin a chul heuh heuh va. Kan thaw huai hlawm mai. Para lah chu a chik hmur hmur mai a, in hnuai zuk en nachang kan hre lo kha a mak ve reng reng bawk. Kan lut ta dial a. Mut dawna tuilum in hi ka tih than a ni a, ka in laiin ka nu mu tur chuan Hmanzana lo leng te kha an va rawn leng leh ta lo ve a ti a. Arpia te kha a sawi a nih ka ring. An zin a lungleiah ka lo ti vat. Nia Arpia hian min la rawn be reng a, mahse aw ka pawh duh lo. Thian inbia kan ni mai. John-a nen khan Lungleiah an sumdawnna thilah an va zin kha a nia. An lo haw hun tur pawh ka hre lo. An thianpa haw ta daih kha insual mi kha em ni? a tih chuan mak ti deuhin ka nu chu ka en a. Engtin nge i hriat? ka ti haw. I pa hian a en ve chiah alawm, enge a hriat pawh ka hre lo, a tih chuan ka tui inlai ka phuh lo chauh. Ka pa ber kherin a lo en ve anih chu. Umm, anih kha i va hre thei zawk ve, apa chuan a hriat leh miah loh kha, ka ti a. TV ringawt en hek, a ti puat, a kal zui nghal. Keipawh ka in zo va, mu turin ka intintuah ta a. Ka zing tho chu ka awm a nuam lo riau, chhungrilah hian ka khua a chik niin ka hria. Ka pang erawh a sa pawn ka hre si lo. Ka che pawh ka ni nguai reng a. Chaw ka ei hlek a, na chhawkna ka hmawm leh ta nghal. Tiang chunga kal chu ka mood a chhe dawn lutuk. Ka scooty ken ni a nih avangin ka hrufai thuak thuak a. Desi a rawn tlai ve mial. A rawn phun nghal hlak hlak a. Hmanhmawh tawh nak a laiin ka nitei a rawn ang leh hrep a, Saw lah saw a hne awm, vui dur dur reng ringawt a tih chu ka lo ngaithla mawl tawp. Thil mak ni hek lo, a pa te unau zinga naupang ber dawttu a ni hi Desi nu tai reng, vui vaina tur hre em em reng mai hi a ni a, a hne awm ve ngawt ang. Ka ni a fel teh reng nen. Sawi zui lovin kan tlan thla ta vang vang a. Vawiin chu boruak a zangkhai zual, keipawh ka damdawi eiin min chhawk ta bawk nen. Ka sa hawk ve leh viau tawh. Laldami zun chhuak rak reng bawk si kan va zunpui a. Lut leh ta mai lo chuan thla te kan han la leh rih. Kei in post hi kan thiam lo khawp a, ka lang che thei bawk si, ka uar ve vak lo. Chutia kan in click mawlh mawlh lai chuan mipa rual khat hi an rawn ri phei hulh hulh mai a. Kan va hawi phei kan va hawi phei chuan Zorema te bawk an lo nia. Mahse an hnung lawkah rual khat tho hi an rawn phei ve bawk. Hall chhung lam boruak a rin avangin Zorema te inhrosa thawm chu hriat a har mah mah zawk. Ka hriat chian deuh erawh fair fight in aw tih thu an sawi chu a ni. Insual an awm leh dawn tih ka ngaihtuah chhuah rualin Zorinsanga ka hre chhuak nghal. Mahse hetah chuan a awm ve lo. Nimina ka thlavang rawn hauhtu leh Zorema chu a laiah an ding ta ran a. Zoreman a chhaih hrep pawh kha a awm ve bawk. Mahse an inkhawih tak tak hmain security an rawn thleng leh hman chiah. An um darh leh ta a. Thil ṭhing tak a ni, University zirlai ve si hetia lo insual vel hi. An kal darh tak tak hmain Zorema chuan nimina a chhaih kha a super nawk a. A tlu tur chu zuk kai tho lehin, Nangmah vang a nih hi, Tuaia, ka pawng sual hrep dawn che maw ni le? tih leh a hmai a hnek a rual a. A dak awrh mai. A thianten an rawn pawt sawn ta hram a. A hnek pa chu a hnar a thi nghal chuam chuam mai. A thianpa khan a rawn bawlphawrh vatin a hum sak nghal a. A hnar thi hup chungin Zorema chu a melh zui ṭawk ṭawk. A thianpa chuan a tawk dawh tawh chu ka hrilh dawn tih leh a phone phawrh a rual a. Ani pawh hi a pa hrak lo, mahse a thianpa ai chuan a kal dan pawh a nu lo deuh. Hall atangin pawn lam mite lut tura min auh sek avangin kan luhsan ta a. Sawi chhuak lo mah ila, kha pa kha kan khawngaih ru theuh tih ka hria. Ka ngaihtuah zui a, nimina Zorema tawngkhum dan te, nimina Zorema tawngkhum dan te kha Zovi sawi pawng sual tawk kha kha pa kha a ni mai lo maw aw ka ti. Ngaihtuah zui duh lovin lam lamah rilru ka pe lui ta daih a. Tlaiah result chu an puang ta a, kan rin lawk angin Mizo department in pakhatna an hauh ta. Keini chu kan lang pha ve ta lo. Pawi ka ti lem lo, Ruthi te ho khan nuam lo ti ve che ka duh vangin. Ka tai a rawn na leh tan a, ka kal pawh ka ni deuh khun mai. Ka sawi duh chuang lem lo. Hawn vat vat ka duh avangin Desi pawh ka tur sek. Main gate kan va thleng chu an lo awm khawm khup an lo awm khawm thup mai a, hmanhmawh nak a lai chuan aw a ngaihna hre vak lova kan din mual ve reng lai chuan Zorema ngei mai kha a thianten rawn kuahin a hmai chu thisen hlirin a khat nia. Rumul chuan khuh ve mah se a chal tak a thi avangin an ti tawp thei mai lo. A rang a rangin motor ah an nem lut a, an tlan chhuah pui nghal. An kal darh tak deuh hnu chuan ka tum loh takin ka tum loh tawpin Zorinsanga ka va hmu. A bulah khang Zorema tihbuai te pahnih kha an lo ding ran bawk. Ka hre ta chiah. Zorema chhaih vak pa kha mahni khan a rawn phurh a rawn phurh tawh tak kha mawle. A chhungkhat an ni ngei ang. Mahse ka ngaihtuah hlei thei lo, ka taina chu a rawn puak keh mai dawnin ka hria. Des, khalh mai teh, ka thei lo, tiin ka kun ta ngawih ngawih a. Desi chuan, Eng nge awmzia te? Thlabar zet hian a rawn ti. Thei leh thei lova ka hawi chhuak chu mi chu an tlan haw sung sung tawh. Kan lam pana Zorinsanga te pathum rawn phei chu ka va hmu phe ruai. Ka inseh ruah a, ka tai chu ka dawm ngawih ngawih. Desi lah a phili buai chi a ni ve bawk nen, a rak chul a. Laldami te ho tawng ri ka hre zui ta bawk. Te, hei, te ber, damdawi inah kal ang aw. Sir, lo pawh mai teh, kal pawh a kal thei lo, Desi aw chu a mang an hmel kher mai. Mahse, ka aw hriat zen zen loh, ka hriat tawh ni si hian zawi sup hian, Ka lo pawm ange, a ti a. Zo zeta min pawm kang lawp chu ka hre thei. Tu motor ah nge min dah luh ngawt pawh ka hre tawh lo, an ri nuai nuai bawk si. Ka chal chu kut dam zet hian a rawn dawm a. I tha a nia, harh tum la aw, a ti zawi raih a. Zorinsanga hmel chu ka hmu phe ruai mai. A bak ka hre zawm hlei thei tawh lo. Ka taksa pum chu a na ni maiin ka hria. Ka rilru kil khatah, Lalpa, thih ka la duh lo, ka tih mawlh mawlh erawh chu ka la hre thei ve ṭawk ṭawk e. Ka harh leh chuan ka nu ka hmu hmasa ber, ka meng zau tial tial a. Mama lo ding ut ka han hmu bawk. Desi rawn lut mek pawh ka hmu ta zel a. Ka mutna chu ka khum a ni lo. Ka hawi kual chuan room lian vak lo thianghlim tak mai a lo nia. Damdawi in cabin ah ka awm tih ka hrethiam ve mai. Na ka nei tawh lo va, mahse ka chau ka ni nghulh mai. Na i nei em bawihte? Ka nu chuan ka sam hui kian pah chuan a lo ti sap a. Ka lu ka thing dawn a, ka zawi em avangin zawite hian aih ka ti ta zawk a. Nurse a rawn lut a, E, i lo harh tawh maw? Nai i nei em? a rawn ti siam siam a. A aw zangkhai leh a nui sang chuan min chhawk huai huai thei. Ka nuin a lo chhang var a. Hei hi khai a ngai a, ti lawk ang aw, tiin thisen chu a rawn khai lang a. Ka dawh mawl tawp. Tui bak a in thei lo aw, a kal tur chuan a ti leh hram a. Ka ril a ṭam lo na a, ka tui a hal. Desi-in min rawn tulh vat. Mama chu rawn kal hnaiin, I hriselna i ngaihthah lutuk a, tlema tlemah i thi lo chauh a nih kha, a ti nghut a. Lungawi lo hmel erawh a pu lo. Tawng ka tum a, ka aw a chhuak hlei thei lo. Ka chet hlek rual chuan ka dul a rawn thip zuk. Che rih suh, inthiar i duh em ni? ka nu chuan a ti a. Ka lu ka thing. Ka cherh chu a na deuh. A hnuah ka zawn an siak vang a ni tih ka hre nghal. Tinge? tiin ka nu ka en a, ka bang bo deuh a ni. Ka nu chuan, I ril phir kha a lo puak keh tawh a, mahse i van nei em a, an zai nghal che a ti hian i rawn harh leh ta a nih hi, a ti nawk nawk a. Ka chhing chawp. Min zai a maw? Ni e, a nat zia kha ka la feel thei deuh reuh. Ka taksa pum kha a na ni mai khan ka hria a. A bikin ka tai chung ding lam kha a nat dan a ril ka ti mai. A tira ka lo in entir duh lo kual vel kha ka inchhir deuh. Mahse Pathian zarah ka harh leh thei ta hlauh chu lawm tak ka ni. Emergency a zai tawk ka ni bawk nen ka chhungte pawh ka ti mang ang hle a ni awm e. Ka thiante lah an lo tap pur tawh a. Zankhua in ka harh ta lo nen tunah ka harh ta chiah a nih hi. Desiin, I chhel ka ti zawk e, a na an tih theih teh reng nen, a tih chuan thei leh thei lovin ka nui hram hram. Mama chuan, Ka kal tawh mai dawn, i harh ta bawk a. Ban pahin rawn tlawh che ka tum dawn nia, mutthilh tam kha tum rawh aw, a ti sup a. Ka chal a rawn dek zauh bawk. Ka muhil leh ta daih a, ka harh chuan a lo thim tawh. Ka nu hi thutthleng seiah a lo tlu zal a, phone a khawih pah bawk. Ka thawm a hriat chuan a rawn tho vat a, ka ril a cham ve deuh. Naktuk atangin buhhawp min pek theih tur thu an sawi a, ei a va chak awm loh tak. Nu, ka zun a chhuak ka ti tham ṭhiak a, ka zun an chhiak tawh lo, ka duh tawh lo va. Zun bur a va la vat a, min kuah chung chuan engtin tin emaw ka zung ve thei mai. Tui ka in laiin Desi a rawn lut. Ehe, i lo harh tawh maw? Numa than hei kuva chu aw, tiin kuva chu a pe a. Polythene in ei tur eng emaw a khai nual bawk. I riak dawn mi? ka lo ti a. Riah lovin nizanah ka rawn riak tawh bawk si lo, a ti liam puat. He nu tak hi chu aw. Amah bawk chuan, Numa than muhil rawh, nizanin mengrei bawk si, i chau viau ang, a ti leh zung zung a. Ka nu chuan, Ka va inthiar lawk ange, ka mut pawh a chhuak lo, tiin a tho nghal a. Ka nu inthiar lai chu remchangah chuin, Des, engtin chiah nge ni min khan ka awm? ka ti a. Lace bawm chu hawngin pakhat a hmawm nghal that. Tep chuap chuap chungin. Sir VL-a motor-in an phur chho che a, keini khan kan zui bawk che. Kan thleng a, an zai nghal deuh rawp rawp che. Ka phili buai ve tawp a, mumalin ka hre vak bik lo, a ti a. Ka zawh chak, ka zawh zah deuh bawk si a awm. Mahse, kha i Zorina khan min pawm lutin ka hria a ni em? Ngaih pawimawh loh hmel deuh hian ka ti a. Aw, a fel tak tak a ni, a zo bawk che sia e. Ate te thian dun pawh khan an ngaihtuah ve tawp che, a tih chuan, Tunge Ate a? ka lo ti hu. E, i la hre lo tak ang, Zorema hnek pa kha mawle. An thlavang i lo hauhsak ve vang kha nge an buaipui ve tawp che, a ti sar sar a. Zorinsanga kha damdawi inah a rawn kal ve em? Ka inrin hmain ka ti. Ai, a haw nghal daih aniang. E taka, sawi takah chuan Zorema kha Zorina hnek alawm lo ni? Atea te chhanna lamah a lo ti hluai a. Min ringhlel lo chu ka lawm ang reng. Ka mitthla ah Zorina hlir a awm leh tawh. He pa hi ka vei tlat. Kan inbe ngai pawh a ni si lo. Mahse tinge motor ah khan min pawm luh ngawt le? Arpia te nen an lo len tawh vang kha aniang. Ka nu a rawn lut a. Naupang ward lamah chuan zual deuh an awm aniang an buai hmel khawp mai a ti a. Desi en lehin, Lal Desi thin hi chu aw, engmah ei ve theih loh kha tikhan aw thik chu a ti hlak hlak a. Desi lah chuan ngai pawimawh lo fe hian, A ho em mai, a ngaina ve vak chuang lo, a ti mai mai. Ka rin aiin ka muhil thei. Harh zeuh chang erawh ka nei. Ka nu chu a chau ve deuh bawk nge a mu tui ngang mai a, ka kai tho duh lo reng bawk. Desi zelin ka zuna chhuah pawn min buaipui. A tukah Desi a haw a, Vitein chu a rawn dah. Kei pawh buhhawp ka ei ve ta a, ka ei tam lo nain ka puarpui ve tho mai. Ka ni fanu tleirawl te Peki a rawn kal a, ka nu pawh intifai turin a haw ve ta rih. Peki te hi unau pahnih an ni a, an ni chu an chhang a zing deuh. Ani hi a naupang zawk a ni. A u chu kei aiin kum hnihin a nau. Kan inhlat lo bawk a, unau tak tak angin kan in en ti ila. Peki bik hi a zak zum reuh a, a buaithlakna chin a awm thin. Ka zun chhuah pawn kuah chungin bathroom ah ka kal thei tawh a, a zia viau. Chawhnuah ka nu a rawn chho leh a, Peki pawh a haw ve nghal. Tuilumin ka nu chuan min hru chhuak vek a, Ka thawmhnaw ka thlak ta bawk. Ka zang ve hawk mai. Taksa a nih chuap hian a hrehawm. Thiante class bang an rawn peng haw bawk a, an ni zawng an ri leh ham ham tawh. A thawven thlak phian a. Zan tir deuh ka nu chu ei ka nu chu ei kham kuva zuk lei hlanin Arpia leh Zorina an rawn lut hlawl mai le. Ka ham haih nasa mai a, mahse ka inthunun hram hram. An rawn sawi lawk bawk si lova, a laihthlak ve deuh bawk a ni. Vawiin lam te i tha zel maw? Arpia chuan a ti luam a. Tha takin ka lo chhang ve mai bawk. Zorina a la tawng lo, min melh run run ringawt. I ei chak ka hre si lova, heng hi ka rawn lei tawp, tiin nepnawi eng emaw a rawn phawrh a. Engmah ei an la phal lo, buhhawp ka la ei, i ti lawmawm tho tho ve, ka lo ti vat a. Dam vat la, i dam ve leh picnic ang u, Lalchhandami pawh ka hrilh tawh kha, a ti leh a. Nia, a chak awm, ka ti ringawt. Zorina chu tawng ve se ka ti. Sawi tur a hre lo nge a tawng mawh ve hrim hrim zawk le, em em a na. Ka nu a rawn lut a, Arpia te a hmuh chuan a phawk ve deuh. Bena bak mipa min rawn kan an la awm lo ve bawk a. Bena chu a felin a bengvar thin khawp mai. Hna avangin a rawn lang tam thei lo zawk a. In va fel ve, ka nu chuan a ti a, Zorina bulah a thu ve nghal. Fel hma thei lo a nih hi, vawiinah kan zin kan lo haw chiah a, hei a zia lo tak tak a lo dam lo ringawt a, Arpia chuan a ti mawlh mawlh a. Mi pangngai tak a ni bawk a, a tawngkam pawh a puitling thin e. Zorina chu a ding leh hluai a, Zial ka va zu lawk, min lo au mai rawh hawn dawnah, tiin Arpia a melh a, ka lo hnual ve ngawt. Ka inzahpui e a, keimah min rawn melh lehin lo dam vat rawh a ti sup a. A nui lo va, a mitmeng erawh a dam ve ruih mai. Insual tur a ni bik lo bawk a. A chhuah hnu rei vak lova ka nu phone chu a reh a, I pa a nih hi tikhan lo inkawm ru tih leh chhuah a rual. Arpia nen chauh kan awm ta, a lai deuhin ka hria. Dam vat rawh an ti ngawt a, ka nui tawp. Tak takin ka zinna ah pawh ka rilruai awm char char mawle. Nang chuan min ngaihtuah awm der si lova a ti nuah nuah a. I aa sia ka ti ringawt. Ka sawi tawh ang khan hetiang hunah hian chhan dan tur mai ka hre ngai lo. Nge ka duh che tih hria lawm, i rilru dik tak sawi tawh la, a ti a. A hmel pawh a thutak ṭan hle. A, Arpi, ṭhian ni zawk ang, tunah chuan bialpa lam pawh ka ngaihtuah lo, ka ti ta tawp a. Min nawr lui chiam ta che ka thinrim maithei. Min force vak vak ṭhin mipa ka ngainat lohna chu sang tak a ni. Umm, a mak hle mai maw? A tha alawm. Nia, kei te chu ka tling ve tawp nang. Mahse ka lo nghak ang che, a ti hram a. Ka ngawi hmiah. Sawi tur hre hek lo i. Ani pawn nuam a ti ta lo nge? Gate an khar dawn tawh ang kan va haw ange, lo dam vat la aw, a ti a. I fel lutuk, ka lawm lutuk aw, a nih leh le, tiin ka thlah ve hnap kha. Ka nu pawh a rawn lang ve leh tawh a. I pa lah hi mi hi a ngai thei sia maw? Zan khat riah bo chan pawh hi a hreawm lek lek zel, a ti bawrh bawrh a. A ni tak ang, ka pa hian sawi ve luam lo mah se ka nu hi a ngai a ni. Ka phone ka hmet malh malh a, ka rilru a tu emaw cham reng hi, tu emaw ka hrilh thawl loh chuan ka ipik tlat. Des, Zorina hi ka veiin ka hria, ka ngaihtuah reng zel, ka va ti ta a. A chin rual rualin wow a rawn ti nghal. Hmeli mai mai chu aw. Tak tak alawm, zan inah pawh Arpia nen an lo kal a, mahse min be lo ang a ni. A mak e, star ka duh lo asin, a sual si, ka va ti duah. Ani nen chuan sawi hreh kan nei ngai lo reng a. A pa em alawm, tak taka a nih ka ring a, nizana min zawh danah te khan. Mahse Arpian a bem ṭut che sia, a rawn ti a. Hei hi keipawh ka buaina. Chutin va ngaihzawn ka tum hran lo, ka rawn sawi mai mai, ka ti lawi a. Amah pawh hian a lo vei ve reng che a ni maithei sin. Motor a a pawm luh danah che khan a rawn ti. Khatiang lo inngaih bel vel chu ka duh bik lo. A tlawm ngaih vang kha a nia, thil dang a awm ka ring lo. Naktukah rawn peng rawh aw, zanah a lo riak bawk la, ka va ti ta daih. Teh reng mai, chuan Zorina number chu neih ka lo tum ang, a rawn ti ve leh hram a. Lal fel thei nu hi chu aw. Mahse, ka be ngam chuangin ka ring lo, chutin ka huaisen viau lo e. Te ber, biak i va hre lo ve, vur vur che chuan, ka nu aw ka hriat chuan ka phu zawk. Ka va melh vat a, ka nuih tlawn ta ringawt a. Min bia mi? ka ti a. Bia bia bia, i thianpa Arpia em mawni kha a fel hmel viau kha, eng nge a thawh? a ti a. Eng em em mah, phone dawr hi pahnih an nei a, pakhat a nghak thin, ka ti mai a. Pakhat zawk lah kha a tawng thei lo emaw tih mai tur a ni. Insual bak ngaihtuah a nei lo aniang, a ti hlak hlak a. Ka nuih a za hle. Ka la nui tha vak ngam si lo. A sawi dan kha a nih duh hmel em a. Bena hian a duh ve tak tak che in ka hria, a ti leh. Ka nuih za a reh nghal. Mama thianpa a nih vangin nau angin min en alawm, ka ti tlat. A ni lo, ka hrethiam ve alawm. Kei chu makpa atan pawh ka iai lo riau asin. A fel si, a hnah a zawm bawk si, a ti duah a. A upa tawh e, ka ti ringawt. Ekhai, upa hi an tha hlei hlei alawm. I pa nen te hian kan inthlauh zia hi i hria anga min duat zia te hi an rin tlak bik a ti leh siam siam a. A, Bena chu ka duh lo, ka ti zawi sap. Ti tau lek lek awki hian in duh zawng te lah hi an mak thei sia. Khang insual thin ang te kha i lo duh mai mai ange. Pasal hi thlan fimkhur tur, a ti a. Mak ka ti deuh. Hetiang lam hawi hian kan titi a ngai mang lo. Bena leh Zorina kaikhin chuan mi zawng zawng ngaihah Bena a buk a rit zawk ngei ang. Mahse Zorina hian min hip tlat. Hei hi keipawn ka duh bik miah loh thil a ni na a, ka ti tawp ngawt thei si lo. I hau em mai a, mu tawh rawh, ka ti ringawt. Kei pawh ka insiam tha sawt sawt a, ka maimi chhing daih. Pathian zarah min thuina pawh an phelh ta a, damdawi ina ka awm chhung zawngin ka chhungte chu sawi lo a lum ni ta che. Ka thiante leh Bena te an felin min rawn kan deuh reng a, Arpia erawh a rawn lang leh tawh lo, pawi ka ti hran lo. Desi a tangkai filawr leh zak bawk. Zan thum lai min ziahpui hman. Zorina number erawh erawh a la nei thei lo. Dami a zawt hreh ve tlat a tin ni, ka hrethiam. Damdawiin atanga ka chhuah ni tlaiah Mama'n ka thiante chaw ei a sawm turin min ti a, an rawn kim thap. Keipawh ka ei ve teuh mai. Ka la ding mar thei lo deuh va, a bak na dang ka nei tawh lo. Chumi zan ka chhuah zana ka mu chu ka mutna ka sawn vang nge ka mut a chhuak hlei thei miah lo. Tlai chhe tak erawh a la ni lo va. Thianho group ah kan nawi leh vak. Matei leh Dingi hian Mama hi an star ngawih ngawih a, an rawn rak leh hlut. Zovi erawh chuan, U Bawia hi kei chu chhe lo ka ti zawk a ti ve ziah bawk. Bial panghet a neih avang hian a star ngam lo zawk mai mai a. Chutia nawi pah a ka khik vur vur lai chuan message pakhat hi number save lo atangin a rawn lut a, ka open duh lawk lo. Chat ka clear vek hnuah ka open ta chauh va. I dam leh avangin ka lawmpui a che tih thu ringawt hi a DP ah rule number one never be number two tih inziak hi a hmang a, a hming zawnah erawh ZEE a hmang thung. Tu tak chu ni maw? tiin Ka lawm e, tu nge aw? tiin ka reply a. Rei vak lovah Zorina tih thu a rawn thawn. Ka khur deuh. Mahse rang fahranin ka save aw ka va ti a. Aw a rawn ti teh tawp. Ka lo beisei reng ni awm taka chutiang chhanna tehtlawng hmuh hnu pawha la biak zui chu ka tlawm lak zawng tak a nih ve avangin ka sina ka reply tawh lo. Ka mumangah Bena leh Lana hlir ka la hmu zui, a va ho tak. Ka harh rual a, ka phone kan hmet eng chu dar sarih a pel tawh. WhatsApp ah ka lut nghal a, midang zawng zawng aiin tu emaw hming chu a lang char bik. A message chu ka hawng nghal var a, Nizanah ka ngaihtuah che tih thu zawng hi a tawi hle na a, ka nui. Chhunzawm zel tur ngaithlatute zawng zawng muttui vek ule.